Engan nge maw khuanu hian Hring Hring nun hi a lo duan le. Thamral. Thamral leh mai tur hian em duh vang rengin kan piang si lo. Ni 16 Mimkut thla kum 2025 a ni a, viewers leh subscriber zawng zawng te Nitin nun te Isua nen hmang turin kan rawn sawm leh tak meuh meuh cheu a ni. Tichuan vawiin hian hei kan lo lamah chawhmeh kan la dawn a, kan thleng thla leh chiah a kan thlai hmun kha a ni a heng hi. Tichuanin September Mingput thla ruahtui a tam em em mai a, lo lamah pawh kan kal hlei thei lo a ni. Kawng ni se bawk lampang kawng te phei kha chu ke in khua atangin an kal ngat ngat a, thui kilometer ruk chuang a ni a, lirthei a kal thei lo a ni. Hmun hrang hrangah lei a min a, aw mihring chu a kal theih ngawr ngawr chutiang vel chu a ni a, chuvang chuanin bawk lam kal te pawh hei taksa fit loh deuh phei chuanin kan ti hlei thei lo a ni. Tichuan lo zawhna te pawh kha an siam nak nak a, tunah hi chuanin buh an vui tawh a, chuvang chuanin khatiang anga buh kung te han nek a, han tih chhiat vak vak ngam a ni tawh lo a, lo zawhna ang chi te pawh tunah chuanin hmuh tur awm tawh lo tur a ngai la, engpawh ni sela tihianin thlai hmun thlawh te leh sawhthing hmun thlawh te a ni chho vanga tichuanin chumi zawh chu buh seng te pawh a rawn hun chho leh dawn a ni. Hmuhnawm leh viau ang. Video te pawh hei thingtlang lamah chuanin lo han zawva tlemin han awl ve deuh a, lo lam kal te pawh khat phah ve deuh a ni. Chuvang chuanin video te pawh kan rawn dah khat a, tin sawi leh sawi hnu ruah tui a tla a tla tha a, chuvang chuanin video te pawh kan rawn siam hlei thei lo a ni. Sawi ang khanin kawng te a tha lo em em mai a. Umm chutiang vel chu a ni a tichuan vawiin chu hei kan lo lamah chawhmeh kan la dawn a kan nu nen plus nen umm an ni chu thlamah hian hei hi Valpuia te thlam a ni a umm helaiah hian an awm tawh a ni umm hei. An lo thleng thla hmasa a, enge engtinge khu lamah kal thla nghal dawn nge? Nan kal thla anga plus chu helaiah hian. Plus in helaiah hianin an lo la zung anga keini khutah kan chhuk thlang a tiraw? Aw thlang lampang ho pawh feh. Vawiin chu an awmin ka hria. Umm Pi Sentei pawh kal nia. Helai kan hma hei ka kohna heng lai vel hi Bawihnawn Remi thlai hmun a ni a hei aaa hei a neih tunu chu a ngai a ni. A hnim khawp mai hei hnuh an sang khawp mai a hei ahh enge kha an sawi mai dawn kan theihnghilh chu aw chhawhchhi chhi tak kan tih ho maw tiang kha hei a ngah phian leh nghal a bawihnawn remi hei ho hi chhi tak an ni a hei tichuan hei helai ami te hi umm enge kha chingit te maw hei a nei tha a ni aw chingit te hi tam riau a nia. Aw a neih tu nu mahse a mamawh hle mai hei aw tichuan khu lamah khuanin chhuk thla a aw chhuk thla veng aw thla hmasa August thla khanin Aizawl lamah a in check up a M_R_I te khan an ti a ka thluak lamah chuanin engmah fel lo a awm lova a tha a Ebenezer ah an entir a. Doctor C Lalawmpuia tichuanin ka lu hai thin hi migraine chi khat a nih hi min ti a, tichuan damdawi te min chawh a, hei khan ei a, a hma ai chuan ka han zia ve deuh va, mahse vei leh khat a han zia a, dam hawk hawk tur ang chi kha chu nih loh hmel a, damdawi pakhat phei chu hei chu kawl reng tawng che min ti a, ei reng ngai tur ang chi te pawh a nih hmel e, chung vel chu ka hriselna te a han sawi ve. Lawk a nih chu. Hei buh pawh kan hmuh ang hian hei maw a vui nasa em em tawh mai a, chuvang chuanin a kung te hi tih chet vak vak chi a ni tawh lo a ni. A van lunglen thlak e aw, khua that phei chuanin a boruak hi favang boruak ruih tawh mai a, mahse khating anga khaw tha te kha hmuh tur a vang em em mai a tin sawi leh sawi hnu ruahtui min put thla ah a tla tha a, a boruak favang boruak te leh pawh chhiat ni sang kan tih ang chi te kha awm hlei thei meuh lo a ni e. Hei han en ila buh vui chu maw a mawi siu siu asin aw, khua te han tha sela tlai lam boruak ah mawi leh zual dawn a nia maw mahse hei khua hi a dur leh deuh khuih tawh a, ruah pawh ni chin lawk khan a sur a tunah chuan a han leh deuh tawh a, tunah hianin chawhnu dar khat a ni a. An thlenna la rei lova, tichuan khu khutah thlang lamah khuan Zoplasin bawkbawn a lo mek a, umm lum ange aw, awi tha ve a ni helai hi. A mawi asin aw, lung a ti leng lutuk. Khua chu han tha sela aw, favang boruak nuam leh dawn lutuk. Tichuan khu lai khuan khu kan nu pawh bawkbawn a lo dawn a, aw bawkbawn hmun thlai hmun lam pan mek a, tichuan khu kan thlang lamah khuanin u tlanga te u thlenga te lo kha a ni a, an feh in ka hria ni pawh vin hian a van nuam em aw sawn kan ral saw tuihar ram a ni a. Eh a mawi asin hring dup mai a mau hlir in a khalh a ni saw maw mau hlir a nih saw sawng ho saw. Heng ho hi sumdawng hmarcha kan tih thin kha a ni a hei an rah nial tawh mai a hmarcha lampang chu hei eh ngah dawn e ei tur na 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 chu maw hei heng ho hi kan hmarcha. Kan tuh a nih hi. Hetah awm thla zel a hei an rah ve tiar tawh a ni tunah chuan maw. Tunang hunah hi chuanin mautuai hi hei tianga fere hi fere deuh deuh hi tui tawh zawk soda te nen buh nen han bai la maw hmarcha tai rawt nen han nawr tawk ila. Tui em em mai an ta tila maw? Chaw sawngah te sawn nia awm nual mai. Ah, lo lampang hi chu a nuam ve a ni e. Nawm hi chu maw? Nun a ti hlim ve em em mai a. Umm, heng lai hi purun hmun, zo purun hmun a ni a. Umm, Tunah chuanin thlai te pawh a hma ang khanin a awm lutuk tawh lo a, rem lampang tawh a ni a, hei bawrhsaibe te hi a kung hi a sang em em mai a maw. Helaiah chuanin a ran lo lo deuh tawh a, tichuan helaiah hian hei heng hawi chu chi tur a ni tawh a ni bawrhsaibe maw a tha dawn khawp mai. A lum hle mai a, tichuanin hei heng ho hi an ka sa an nia tichuan a bul chiah hian pardi heng ho hi pardi ni leh bawk a, pardi pawh hei an par leh reng tawh mai. Tichuan thlam bul velah hian thlam mawi turin sap pangpar an tih kha maw hei an vul chuk mai a, a mawiin a ti nuam em em mai a thlam te maw a ti mawi bik a a ti nuam bik a ni. Tichuan heng ho hi hei buh suih ang khanin a vui nasa tawh khawp mai a, tichuan khulai khuan a thlangah khuanin zamzo te pawh par tan tawh a ni. A la vul vak lo zamzo hi maw hei a rawn par ve det det tan a nih hi thlam bula mi hi se mawi viau tawh a ni hei ti hian maw. Tichuan heng ho hi chuai lo kan tih kha a ni a hei. A vul khawp mai a, chuai lo par tichuan hetah thlam bul hnai te pawh hian kan dah a, sawnah sawn a par bawk a, aw a ti mawi hle mai maw, hei helai mite phei chu khi a vul lutuk ringawt hei, a mawi asin a rawng teh hi maw hmuh hahdam khawp mai. Heng ho hi bete a ni a, bete pawh an par leh tep tawh ang. A lawhna a nuam dawn sin aw, kawng bul maiah tihianin a intlar thla a, umm tui sin bete chuam a chuam atangin khan an ei tan a maw, a tui em em mai a, chhawhchhi chhi tak maw han awm ngei mai sela han chawm suah suah mai la tui duh a ni. Eee buh chu an van vui nasa tawh vel e hei vui vek tawh a ni buh pawh tichuanin helamah hian ka chhuk thlang a hei heng ho hi kan buh vek kha la ni a umm tah chuan vui tawh tak an ni e khua chu han tha sela aw an van mawi zual dawn em aw hei maw hu thli a han thaw a eh an bu siau siau mai mawi vel tuk a tha ni kan buh hi aw hei kan chen mang lo a ni heng lai mi phei chu hei maw tha tak a ni vui hi. Hei a mawi lutuk. Heng bawrhsai be te hi a sang a ni bawrhsai be kung hi khi ta khi ler a chhip e sang tak a ni sang tak aw he bete chu a kung chu englo eng kha umm rim chhe deuh thlang dar. An bawm a, tha lo tawp mai thlam darin an bawm tawh hi chu thlai leh thei ho te hi an tha mawh em em mai a ni. Aw khi lai khian khi Zoplasi khi ta chhak zawk ah a awm a, tichuan hetah hnaiah hianin kan nu awm a, aw bawkbawn vel an lo pah a, tichuanin thlai chawhmeh ho. A sam tawk te leh thil dang te pawh kha tikhan a rem rem kha tikhian la pah zel a ni. Hring nghulh mai a nakin lawkah chuanin a rawn eng leh anga buh a rawn hmin anga maw lo kha a rawn eng leh tawh dawn nih chu tunah chuan la hring nghulh a nakinah chuan eng vek dawn a ni. Mawi leh dawn em em mai a ni. Nakin lawkah chuan heng te hi chul an ni leh tawh mai dawn a, buh ngan seng hi chuanin lo te hi a chul nghal rup zel a buh seng tawh chuan maw. Chuan hei kan ri te utlang te thlam kha ni a, hei ka thleng ngai lo khawp a ha. Hei tun hi ka vawi khat kalna ka thlenna a ni. An thlam chutiang khawp chuanin ka thleng khat a heng lai hi. Eh ni pawh hei pangpar thlam bulah an lo dah a, he lampang hi phei phawt ang. Heng lai hi a va fai ve, eng hmun nge niang? Bekang a mawi a nih hi bekang, eh haw khu bekang a awm nual mai, bekang hmun a nih hi. Khutah thlang berah u thlenga te an awm a, an mi pawn feh ka hmu, eh eng nge niang an ti ang aw, thlai hmun te an thlo nge niang a, sawhthing hmun nge niang, chawhmeh te pawh an la pah tur a ngai ta ila sawi leh sawi hnu tunah chuanin lo zo kim tawh tur a ngai ta ila umm a hma anga hlo thlova ah hna rim tak thawh tur kha a awm tawh rih lo ni hlo thlawh ah chuanin maw buh hmun bik ah chuan mahse sawi ang khanin thlai hmun te sawhthing hmun te hetiang ang kha thlawh erawh chu la ngai zel a kan hmaah hianin buh seng te kha la awm dawn a ni. Umm favang aw len hun te pawh hei an hmang chho leh dawn tawh a eee mahse boruak hian la zir lo em em a ruah sur duh lutuk a maw chuvang chuanin umm a la nuam tak tak thei lo a ni tlang te thlamah hian han lut anga ka vawikhat luhna tur a ni vawiin hi ka vawikhat thlen thlakna ka vawikhat kalna. A ni a, an thlam te hi nuam em tih te pawh la hre miah lo va e hei aw e a nuam e hu hul ah thlam ah khuanin bawk bawn te an lo dah a pawh ni sela kan lut ang umm eu hei hei thlang lamah hian hei khu tikhuanin an ah eng nge phelsep. An kheng a, an hung a, khung khu eng nge thlai changkha te leh eng nge niang umm behlawi te maw khatiang ho zam nan an tih kha ania khu ah an tha phian mai thei a ni khu an zam duah mai a va nuam ve. Tun dinhmun ai chuanin hei u tlanga te hi tui lampangah chuan an buai lo viau mai a, helaiah hian tui dawn an siam a tichuan hei tah hian a rawn khawh lut a barrel hunga hei a khat piau mai a umm tui chu hniang nghal rih khawp mai a tichuan hei helaiah hianin maw Bethelna ah hianin kohna kha an va chhang thin a ni khu. Maw? Siam bawk a, tichuan hei eeh mawi sin buh hi heng ho hi kan buh kha a ni a, hei kan lo kha la ni vek a, chhak lampang heng lai hi chu kan inrin a a nih khi eeh mawi sin aw dep dep mai a, a tha ve phian a ni kan buh hi maw khi vui suau tawh mai a, umm seng a chak awm tawh khawp mai. Buh seng hi a boruak hi a nuam a ni, a chhan chu favang boruak maw tiang kha a ni tawh a, chuvang chuan buh seng te hi a nuam em em mai a, mahse sengtu an tam a, a vawtu atan chu hahthlak ve fu zel a ni maw, hna tam duh mahni a vuak phei chuan umm khawnge maw an mahni hian awm aw udari te hi eh tam a mawng lamah hian A ni mai thei nin awmna hi. Chaw hi an la fak lo a nih ka ring a, hei an chawfun hi a ngai ngaiin a lo la awm a, umm changel hnaiin hei chaw an fun a, umm chhun chaw an la fak lo a nih hmel tlat. Thil pakhat ka sawi duh chu kan khua ropuiah hianin chikhur hi hmun hnih a awm an ti a, chu chu hmun khata awmna Kha kan video hmasa te pawh ah kan ti lang tawh a, kan rawn dah tawh a, umm Lalhrimate te ram chi chawmah khan a ni a, tichuan a hmun khat leh hi chikhur hi a awmna hmun hi ka la kal miah lo a, mahse an sawi hmang chuanin tuna kan awmna khu khumi thlang lampang khulai khuanin khung lai vel ah khuanin chikhur hi. pakhat a awm leh an ti a. Chu chu kal kha kan han tum a, kumin hian mahse ka hriselna a that tak loh avangin kan kal hlei thei lo va, engtikah emaw chuanin zawn chhuah te pawh a tha in kan hria chikhur pakhat chu a pakhat zawk Lalhrima te rama mi chu nghal kan rawn dah tawh a. Tiang kha a ni a, han ten han teng ve chin ila te kan tia mahse hei ah kan dinhmun a in a zir ta lo a, kan ti hlei thei lo. Mahse remchangah te chuanin han teng ve chin a a lo la a lem tih te pawh kha han hriat chu chak awm khawp mai a, ah remchang Pathianin hun tha min peng a, kan la ti thei turah pawh ngai ang. Tichuanin ih chikhur pakhat awmna zawk chu khu kemi kan awmna thlang helai tuihar ram khung lai velah khuanin a nih hmel a an sawi danah hian kan upa ten Nakinah zawn chhuah dan te pawh a la awm turah a ngai ang. Tichuan hei bawkbawn a lo rah a, helaiah hian pakhat chu hei ka lo ang a, a hrisel hmel khawp mai. Tichuanin thlangah hianin sam tawk a rah bawk a, hei pawh hi ka lo ang. Hei helaiah hianin sam tawk a rah a, ka lo leng a, tichuan khu thlang deuhah pawh khuanin sam tawk a la rah a ni. Tui dawn tawk ringawt kha tui fak mai a maw umm lo ang aw sam tawk hi ka lo phawt ang umm hei ah aw aw he chuanin tui hmel ta deuh e sam tawk maw ah tui dawn sin aw hei heng lai hianin sam tawk leh bawkbawn te awm ve nial a. Hei ka lo ve nual tawh mai chuan hei helaiah hian samtawk te pawh hei awm a eng te pawh hi kan lo zel ang tui dawn lutuk aw hei tichuan bawkbawn hi helaiah hianin a awm a hei kan lo leh bawk a heta mi lo hmasa ang aw bawkbawn saw e khai zar mai a hei umm tui dawn sin aw. Maw bawkbawn bawkbawn umm tichuan hei chhakah pawh khian a awm an lo leh ang. Pathian khawngaihna a zarah subscriber te kan nei thar ve hlek hlek zel a, kan lawm em em a in chungah han lawm thu kan rawn sawi a tichuan kan khua hi ropui a ni a, Hnahthial district ah kan awm a, tunah hian in zahnih bawr vel kan ni a, Pangzawl leh Bungtlang khaw inkarah kan awm a, khaw nuam tak mai, khaw rem maw, mikhual tan pawha han len vah velna nuam zet mai a ni a ropui khua hi, in lo zin anga tin helam tlang dunga kal te pawn in hre thin anga ropui khaw nawm zia leh a fai thin zia te pawh lawmman te pawh Khaw fai ber lawmman te pawh kan la kan dawng ve nalh nalh a ni. Chutiang vel chu kan ni a kan khua hi umm Lamlian tlang dung ah kan awm a, a nuam em em mai a, kan khua hi a rem bawk a ni. Chu chu aw subscriber thar te hriat atan ka han sawi leh pah a ni e. Helai kan ramah hianin chingit hi a awm duh em em mai a, tha duh phian leh nghal a, kan chulah te pawh khanin in hmu tawng a, chingit awm nual mai a, hei kumin kan lohah pawh hian chingit hi a rawn tiak leh nual mai a, khing kan chhak lampangah te pawh khan a nih kha aw a lawmawm ang reng khawp mai a, hralh a nuam a chingit te hi. Nge mai te mi eh va tui dawn ve khal tel anga maw. Eh hei helaiah hianin Buipuia nu pawn mai an a sik mek a, Zoplus hi eng nge maw dinhmun ni tawng aw ni pawh khitah an lo a chawhmeh vel a zawng mek a ni pawh umm a lum hle mai ni chu sa lo nang a tunah hian a uap a ni. Aw. Saw kan ral te saw maw khua te chu han tha sela chawhnu lam boruak tlai lam a mawi tawh dawn asin mawle aw ti hian chhum dur khaw dur maw hian chung ang mawina chu a hliah zo thin a tunlai chu khua tha thunah chuanin maw a mawi anga a nuam tawh dawn a ni. Favang boruak thing semim te pawh an tla leh tan tawh a, thing semim chhar te maw favang boruak ah a inhmeh em em mai a, aw tin an thur an rawn par a, a var an thur var maw a par var mass a hnai a ni tih an rawn lan tir thin a ni, lung hi ti leng em em zel mai a, boruak thingtlang nawm hun lai a ni maw. Enge mai a. Helaiah hian Bawihpuia nu in mai a chhar a, khawi maw ti lang chin teh enge lak a va tha lo ve la daih rawh a hrim hrim in la daih rawh aw lak lo lo kha a tha aw haw hawn rawh vawk chaw ah te pawh a tha alawm. Zoplasi ten vawk an vul alawm. Heta mi vel hi mi ludar te an lak. Aw kan lo a min la a tichuan an keng thla thlam a keiin ka rawn ak chho ve leh an thlam a mi. A then aw la rawh an ka sa te kha tui alawm. Umm hrisel lo hle mai. Umm an ka sa emaw lo ti lang teh an ka sa kha tui hnai em umm tui dawn khawp mai tui ve riau ni aw an ka sa te hi e umm tui tak a ni tui tak ah han sam tawk a awm a S three sam tawk maw umm S three lawm kha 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 i hma kha a te aw e ka rawn hmu sual a nih chu lian a mahse hei thlang hi a la awm alawm kha thlang pawh kha kha helam zawk ami kha a va mak ve ka en na hi dik lo mi ka mit hi dik lo ami lian deuhin lian deuhin ka rawn a camera atang hian ka rawn en thin a. A lang lin a ni ang. A kha chu ti khan aw ti khan awm tir mai awm tir mai mai rawh. Uai ve rawh se. Hei hing te mai an te chu sik che. Hei hei hi kha la no that em kha. Mai an sih thiam a ni. Hei sawi khanin hei tiang hi mau tuai maw hei. Tui duh ni fere deuh deuh hi. Hei heta pawh hi hei sik rawh a mai an chu tui dawn lutuk rawn zam chaw a hnah te kha kha a ino te kha a la no ang aw tha tui dawn lutuk khaw chu dur lutuk tawh khuih khuih mai a dur khuih mai a van nuam em thli rawn thawn nuam maw sam tawk maw a a pangngai lian deuh ho chu ngalai mi kha chu ka la ve nual tawh maw awm vak tawh lo maithei kar leh lamah eh kar leh lamah ka tih kar tawp lamah ni nga ni hetlai mi hi bawkbawn hi lak thei a nih hi a ha taka. Thlang a kha umm ni nga ni zir tawp emaw inrinni velah inrinni bazar hunah chuanin an lak tlak tawh ang umm ruah hi a rawn thleng har leh dawn miah lo mai khi tur leh khuih tawh mai. Kan nu hianin in hnena ka awm atang hian an ka sa te hi ka ei ve ta zeuh zeuh mai a tia, a lawmawm khawp mai. Kan hnenah hian a awm lo ang tih hi lo awm asin. Mi hnena awm lai kha chuanin an ka sa te hi ei vak ngai lo a, kan hnenah ti hian an awm ve ta a, an ka sa te hi a ei ve ta zeuh zeuh a, a lawmawm an ka sa tuina te hei a rawn hre ve ta kan hnena awm chu van nei khawp mai in hnena ka awm hnu hian an ka sa te ka ei ve ta zeuh zeuh mai a tia a tha khawp mai mi hnena awm lai kha chuan a lo ei vak ngai lo aniang. Mahse lo tui ve phian. Tui ve deuh sin an ka sa te hi maw. Tha e. Zai la. Han zai lawk ta che tikhan an ka sa lak pah khanin a khat alawm zai te pawh. An zai hlarh hlarh teh le. Eng hla nge sakang. I enge kha an sawi mai dawn a kan theihnghilh chu i Kelal cham lian a mi satu kha eh Kelal cham lian a ni lo ni lo ni lo ni lo enge kha eh mi mang eh enge kha an sawi ka theihnghilh aw kan dam chhan dam chhan kha enge kha tu sak nge kha eh Sivan sanga zawk maw han sa teh le cheng khat leh thunawn. Cheng khat leh thunawn. Chang khat leh thunawn an sa rawh le. Enge ha a tir te kha le. Mi min bol e ve. An sa te an sa chin te tlang chang khat leh thunawn chauh. Mi mang tia nun kan eng ha. Lo sei liana. Ngor o. Ha. Thunawn chang zawk le. Aw. Aw. Aw engan nge maw khuanu hian Hring Hring nun hi a lo duan le Tham ral Tham ral leh mai tur hian em Duh vang rengin kan piang si lo. A chang chu i thiam miah lo maw? Ka sawi mai dawn a thu kei pawh sawi tur pawh ka hre tawh lo. Mi dangah leng kan la ti tha dawn nia. Mawi hlarh hlarh khawp mai. Tha hlarh hlarh khawp mai. Hmangaih dil en mawi. Enge kha? Enge? Ngura. Di in tawm. Kha kha chu ho. Bur vun a hla. Hei te pawh i hmu lian leh fu lo maw? Pi Sentei te mi hu rawn ti kha. Hui hui. Um helai hian Pi Sentei pawh rawn chhuak chho hlawl mai a. Hawi tum tawh mi? Hawi tum tawh mi? E udari nen maw e be hlawi a aw ka pa khanin kha kha rawn ding mai ro ti mai in ka hria i sih kha be hlawi maw a a nih chuan a ngai dawn nih chu aw a nih dawn chu a min rawn phone khan ka chiang ta lo a hehehe Timothy nu. Ni bawk a enge heng ho hi an te aw an thur rep tur umm ni rawn lang leh ta sa leh riau tawh mai ah anih chuanin khilai khianin hawh pahin chhoh pahin an sik chho anga ni mai. Chuan tikhan enge tih leh dawn? Ah. Ah. Kei pawh ka rawn haw har lo ang. Nia tawh. Khi tah khian chawp la si awm. Chu behlawi te chu lak lak kan la ngai dawn sin bawk pawn aw khata mi dawr ah thlam ami kha ka rawn la tawh a aw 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 um bawk bawn te sam tawk te hei aw hetah hianin hmun khatah khan chhung khawm anga e he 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 e awle awle um e. E purun sawi takah chuanin mami khanin rawt khawp lek kha rawn hawn ro a ti a, hawn ang a. Le hei hi an ka sa a ni tihian behlawi kan aw a a vek tur chuan kan hunin kan nei awm bik lo. Tur pawh chu i la lo lo maw? Va ho ve. Zopurun hi rawt khawp lek kan chawng e. Enge kan zopurun hi tak tha em kan en ang. Hei maw eh tak ve reuh lutuk tam a ngai lo a rawt khawp lek la dawn ni zopurun. Maw tui dawn a rim nam chuk chuk mai. Tawk bul hei hi rawt ah chuan tawk chiah maw a kuar tawh khawp mai hei. A khu chhim bal mawi lutuk mawi lutuk wow ei rainbow an tia sap ho chuan keini mizo hian chhim bal an ti ve thung a ni zoplas engzah nge rawng engzah nge awm le chhim bal ah hian rawng pasarih aw a dik umm a saw ruah a la sur seng seng bawk a a sur tam vak dawn lo e. A awm dan hi a van mawi em chhimbal hei zo plus hi pawh helaiah hianin em chingit a rawn la a hei a awm nual mai tichuan helaiah hianin mai an te bawk bawk a chaw chu rawi khawp mai a hei aw leng ser te pawh a awm aw chuanin ka inpeih dawn hnai a hei. Kan haw dawn tep tawh a, chawhmeh ho a han rem fel a, mai an tel a, behlawi pawh kha an tel em? A paih rawh paih rawh tlak lo a chhia anih kha a chhia umm tha kha kha umm e chawhmeh awm leh nual dawn e tichuan hei then hi chu naktuk lamah Aizawl ah an keng dawn a. Gibinu nau a nei dawn a, tunah hian kan unau zinga naupang ber nupui a nih chu. Umm naktuk emaw tuk leh velah emaw hi chuanin nau nei tawh turah kan ngai a, mahse zai a ngaih hmel a, a hmasa zawk Gabi khi zai chhuah a nia, tichuan tuna mi pawh hi doctor in a en atang kha chuanin zai a ngai leh mai thei a, tichuan hei naktukah hian a awmpuitu tur Udari kal dawn a, a rawn Aizawlah kal dawn a, a chawhmeh vel te hi ken atan kan tia hei. An la bawk a, in lama ei tur te pawh a nia, Aizawl lama ken tur te pawh a ni bawk e. Tui dawn sin hlawm a maw. Ak bawr khawp mai hei umm a tha e man hla nge nge e kan haw dawn a kawng kha chak lawk hi a nia umm thui kalna a awm lo nuam lutuk tichuan hei beisei aiin khua a tha leh sia a nuam khawp mai hei ruah rawn thleng dawn tawh lo ni maithei a ni. A nuam lutuk. Hetia kan hah deuh a, ka lu kan tih chhiat tam deuh te hian luhai te a chhuak a, mahse hma ang lutuk chu ni tawh lo a ni. Chutiang vel chu ka dinhmun ni ka luhai hi. Hma ai chuan zia tawh khawp mai. Pathian khawngaihna zarah tun thla hi zai kan hruai thla a ni a, inkhawm zawng zawng hmaih lovin ka la inkhawm kim thei a, ka lawm khawp mai. Pathian hi a tha a ni tih hi umm a chiang em em mai a, ka tan hi chuanin Pathian hi fak a chawi mawi a, a rawngbâwl tur hi ka ni ngawih ngawih a ni tih hei ka ti fo thin. Aw kawng kan chhuak leh dawn ta helai chho te hi a thui vak lo nang a. Hahthlak ve thin riau mai. Hui u thlenga te kha an chhuak chho deuh chauh khan ka hre sia an va an va ngal chak ve a a lum eng pawh ni sela tuna tan chuan video te kan duh tawk leh anga ka sawi ang khanin video hi duh angin kan rawn Regu thei lo va, tin aw len lai te a lo ni deuh va, ruah tui lo tla tha bawk nen tlemin khuan tui hul anga video chu a rawn awm chho leh zawt zawt thei tur a ngai ang aw. E aw aw engpawh ni sela in zavaiin bye bye han ti ula bye bye ro le. Zaplus han bye bye ro le aw a buai thlak thin aw le.